Aw. Aw Pu Lalthazuala mama lungphun vawiin March ni 18 2026 ah hian nei a ni dawn a hei sawleng kohhran pavalai pawl te tunah hian an fatu mek a ni biak deuh pawh a tul map map khawp mai. Vawk hi pahnih a lian dun hmel hmel khawp mai a helamah hian fatu dawn a a va lian ve rem rem mai a hei a len dan chu maw a tung a si bawk si. Helam hi kaw chhung buaipui mek a ni vawiin hi vanduai thlak takin ahh khawtlangah chhiat tawk an awm ve leh hlauh mai a zia lo khawp mai a. Chuvangin pavalai pawl lampang pawh a nen daih loh phah deuh hlek a ni ah pu Rodawla tukin khan Mawimi niam hrat thut mai a pavalai pawl lampang pawh a nen daih loh phah deuh hret a ni tunah hian ah chulama chhiat tawk an awm vangin chu chu kan tarlang kan sawi dang duh zuai a ni. Helaiah hian ar alo siam a ah ar siam tur a awm a aw he lamah pasê te aw hei mei lo nun vut vut tawh mai a. Ruat tla tawh a thing pawh a tha duh vak tawh lo a ni tunah chuan. Sir sir engti hun nge a thih? Lei hlimna ral leh mei thin hmun a cheng te. Then tawh lohna ram min siamsak vangin. Hallelujah, chhandamtu chu fakin. Vanlalhluni kha kan sawm ang a, tichuan chumi zawh lung phun hawnna te puithiam biak thang a rawn nei zui dawn bawk a ni. Hei thusawi a awm dawn a, chhungkua aiawhin tah khan pakhat chauh lo pawh a din theih tho a ni, chhungkua lam atang khan inthlahrung lo ula pahnih thum te pawh a din theih ni tih kha hria ila, tichuan kha Malzai awm dawn a. PC Lalthapari a niang a, ani hi tuna kan lungphun PC Lalthazuala farnu a ni. Tichuan thuchah hun a awm dawn a, hei hi Puithiam Roreliana nan hun a rawn hmang dawn ni. Tichuan hemi thuchah hun kan ngaihthlak hma hian Sawleng Servicemen Association lam atangin hriatremna hun kha hawi te a rawn hmang dawn bawk a ni. Tah khan mi kha lo intum nghal bawk ta sela, programme ah khan a lang lem lo na a, a rawn chu min rawn hrilh tawh a. Tichuan, chumi zawh puhchah te kan ngaihthlak zawhah chuan Vanhla kan sang a, Sualkung thinga tih har a awm lo te, Lalhmanhna bu number 195 na kha dingin kan za vaiin kan sang a, tichuan khua pasal tha la ruat i ka fanain he kan hun serh chu malsawmna in min ṭin dawn a ni. Tichuan chumi zawhah helai hmunah hian tumah haw lovin kha ruai ṭheh tur a ni a, khaidar hnih leh chanve tih a ni. Le tunah chuan He kan hun kan hun serh in tan sak tu turin sakhaw thu chhiar turin Pi Vanlalhmuni kan sawm e. Hmasain helai lo kal zawng zawng te chung khuanu min siamtu hmingin chubei vek ule. Sakhaw lungphum thu 20 thu 21na nunna chungchang thu 21na atang kan chhiar ang e. Khawvelah hian thil ropui leh hlu tak tak kan nei thei mai la, nunna hi a pawimawh ber a, chu nunna chu tisa nunna leh thlarau lam nunna a ni. Nunna chu Pathian hnen atanga kan dawn a nih avangin nunna chu Pathian a ni. Nunna hi Pathian a ni tih hre lo tan hmun dang leh thil dangah hmuh tur awm chuang lo. Hausakna ah te, huaisenna ah te, rinawmna ah te, tlawmngaihna ah te nunna a awm lo a. Ni eng vang te, boruak avang te, chhun leh zan a awm avang te leh nunna nei thei a awm ngawt lo a. Nunna kan neih theihna chu chatuan Pathian tang chauhin a ni. Amah chuan lang thei lam leh lang thei lo lamah famkimin min din a, chutah chatuan nunna chu a awm a ni. Nunna chu kil tin luah khat tuk a ni a, nunna tel lo chuan engmah a ding chhuak thei awm lo. Nunna hi Pathian a ni tih i hriat chhuah hma loh chuan Pathian thuin ka awm ti fo mah la, Midangte tibuaitu lek i ni ang. Chatuan, nunna kan neihna tur chuan thil dang telh a tul lo va, midangin an lo tuar te, an lo natpui te, min lo hriatpui ve kher te a tul hek lo. Nangmah leh Pathian inkarah midang an rawn inrawlh thil a ni ve ngai lo a ni. Ka nunna chu Pathian a ni a, i nunna pawh Pathian a ni. Pathian chu chatuan a nun neitu chatuan minung a ni si a, Pathian atanga kan dinchhuahpui nun hi hmang tlangin kan chenna ram hi a tana nung tur luah kan ni. Lalpa rimrua dahna thil nung tinreng te chunga roreltu nia kan awm avangin, Kan kan zar zam a nung ve te nen hian tisa nunna tan boruak awm te chu kan ring tlang a. Chatuan pa remruat dana lo piang zawng zawng te chuan nun kan inhlan tawn a ni. Nun inhlan tawnna hi nung tin rel ten kan mamawh leh kan mawhphurhna a ni. Nun kan inhlan tawnna kawngah hian Engkim nun kan neihna bul khua Pathian thu vek hian hrimfate inkhai chhuah zel tur a ni. Kan ngaihtuahna te tih Pathian thu chawkna erawh peih bo a tul. Kan duhna leh chakna hi a tlan chak hle thin a, midangte pawh a khak thu fo thin a ni. Pathian thu, a Pathian thuna chiah hi kan tan min inpekna kawng tur chu a ni e. Engkim hi Pathian atanga hun chhuah zel tur a ni. Kan thu chhiarte keimahniah neiin lo ding chhuak zel rawh se. Awle, tunah chuan PC Lalthazuala lungphun hawnna rawn hmang turin Puithiam Biakthanga sawn e. Vawiin kan hun hman hi thil chak awm lo ber te zing ami a ni awm e. Amaherawh chu hman a ngai miau si a, kan hmang a ni pawh ang chu. Engpawh ni se a than a than lung ziak a hi tah hian a fiah lutuk loh vangin hei ka phone ah ka dah ka phone hi kan chhip a sial chhuah ka duh si a tichuan engpawh ni se ih kan zaiin kan ding anga kan zai kan ding a tichuan a thlan chhinchhiat a lung ka hawng a tichuanin a tawp a ka chhiar anga tichuan Ti kan hun kan hmu tawh dawn nia, khawngaihin thei thei kan din hunah lo ti rawh u. PC Lalthazuala, I dam lai ni a her ngiam a, nangma chu leilunga awm tawh lo mah la, i tisa ruang chuan leilunga ka la nghak a ni. Chatuan pa lama taksa famkim nih na in ding tlang a. Mahse i nun huna chuan vawilah kan hnenah min uap reng a ni tih kan hria. Tichuan tu vawilah hian i dang ngai ni a tlak hnua leilunga i zang a ruang ngei mai chhinchhian a than lung chu vawilah hian kan hawng heti zat lo kalkhawm hian kan rawn hawng e. Lo thu lo la aw kan chhiar chhuak lawk nge thil har turah kan ngai lo a. Chatuan Lalrama ding kan fapa Havildar PC Lalthazuala kum 37 nunna lalnam India sipai pension in chatuan nunna famkim nei sa in Ni 25 thla 11 2019 khan a leidam lai ni a hrang liam ta. A phuntu a nu leh pa PC Sangliana a nu Lalpeki, a unaute Lalthapari, Lalsangzuali, Rebecca Lalhmangaih Lalhmingliani, Lalram Nungheta, a nupui Lalrinsangi, a fapa Zorinzuala ka ti zawng kha a ni e, kei le tluk le. Awle. Tunah chuan hei chhungkaw aiawhin thusawiina hun kan hawng dawn anga tichuan a sawi tur te kha chu lo ding ta mai ula a thawm e. Hei Vawiini hi kan fapa Mama Puala hun kan hman a ni ti a, engpawh ni sela ruai te kan siam a, theih pa tawpin kan ti ve a, chu chu a hun hun ser pawh kha a lo rei deuh hlek a ni pawn chumi hmang tura lo kal a ni bawk a, ih lo tuar hram hram turin a ngen ve chu a ni, a chhan chu. Engkim sawi na hun te a ni ve bawk a, i ka sawi zawh ah sawi duh dang an awm pawn kan chhungkua atangin e rawn sawi ve se a tha awm e. Mahse hei chu ka sawi rei dawn lo a, hun ka hmang rei ve ngai lo a ni tih te ka sawi duh a. Tunah i an unau i an pali lo ding sela, A fapa Lalrinzuala nen, Zorinzuala nen lo ding rawh se, nunau Mama unau puite lo ding rawh se. Aw, hei hi Lalthapa hi neupa ber a nia, hei hi Lalsangzuali a dawttu, saw dami saw Retek Lalhmingliani kan ti a, saw a piah ber saw kan naupang ber heta kan awmpui a nia, awm hla deuh hlek a. Hei laia mi hi a fapa Zorinzuala nia i kum 15 a hmang mek a ni. Chuan i kan chhungkaw chu tiang kan ding kim mai pek hi ka lo ding ve bawk se, hei hi pek hi kha lo lo ding ve bawk se kha kan chhungkaw chu kan ding kim mai a, chu chu kan sawi ve ni chu lek lo thu rawh se. Chuan Hawihnia hei englo Ngaihdam ka dil duh chu ka va thu deuh char char a, Aizawl atang lo kal te, Darlawng atang lo kal Ratu, Serzawl Khanpui, Khawruhlian, Lailak, Tawlawl Phai leh Kebran khang vel kha va chibai kim ka duh sia, hetlai ka awm lo kim hrim a, ka lo chibai kim lo deuh pawh ni mahsela min ngaidam sela hmuh hmaih pawh a nei thei a. Amah chu tlangpui chu ka chibai viau in ka hria, chu chuan a lawmawm ka ti hei tawngkam thlai sia lam an ti nia, kawi ka ar min min lo ti miah lo chuan va kal hi lo hriau khawp mai a, ka kang len ve tawh an upa ve tawh a, ei lo kal ve thei maw in ti hi tawngkam tha deuh mai lo nia, khami kha ka lo hmuh mai cheu ni chuan min ngaidam ula kan chibai ah che ngai ula a thawng e. Chu chu kan sawi duh a ni. Vawiin hian ruai kan siam ve a kha, lehkha khan la veng a, tah khan heta lo kal zawng zawng te ei vek turin kan sawm tak meuh cheu a ni tih te kan sawi duh a. Chuan heta lo kal zawng zawng te inchungah ih Chung khuanu min tin tumin lawmthu ka sawi tak meuh a ni a, in dam chhuang, in dam chhungin in dam chhung kum tluang hrui ang sawi se, lo dam reng hlawm ro u, ka lawm e. Kan chhungkhat ngaina leh thian tha te min rawn tawiawm tha em em a, a lawmawm ka ti a, vawiinniah hian Hei kan khawtlangah chhiat tawk te kan awm a, i rilru a phir em em a, thil engkim kan lo ruahman tawh si a, hmun hrang hrang Aizawl lam atang ten lo kal chhuak khan awm tawh si a, han thul leh chi kha ni tawh si lo va, i chhiat tawk awm chung chung in tiang hian ke hun kan hmang tlang a, hreawm kan ti hle a ni, amaherawh chu lo theih tawh si lo a, chuti chung chung in hei vawinia. I thenrual tha leh chhungkhat lei nau leh naute, i ka thian tha te zawng zawng te i hun hmanpui turin heti zawng in lo kal khawm hi kan lawm em em a, inchungah lawmthu kan sawi nawn leh ni sela. Tin, kan lungphutna chungchangah hian lawmthu sawina tur tam tak kan nei a, i kan sawi vek seng lo ang a. A bik takin i i nghak i fate zar zawat te unau Lalmuanpuia nen hian i kan tangkaipui em em a, hetah kan fapa Zoramthana te motor an lo nei a, ui miah lovin a tulna apiangah min tlansak zar zar a, tui min chawisak a, thing min phurhsak a, engkim khi ti lam biakin lamah khian rawng an bawl a, an la sia, buhfai thil engkim mai thing te tui te. An dah vek a ngai a ni. Khang zawng zawng ate khan pawisa beisei miah lovin cheng khat mah pe dawn pawina an duh lo a ni. Chutiang chuan i ram hnuaiah thing min phur haw sak vek bawk a, tiang khan tui te min chawi sak a, tul tul ah min tlan sak zar zar a, an chungah a bik takin lawmthu kan sawi a ni. Hei zar teng te hi kan fate ang chiah kan en an ni a. An pa te tangau sanga te thian tha tak an lo nia ni nu leh pa enin min en a, chuvang chuan engkimah hian kan tangkai pui a, a bik takin an chungah lawmthu ka sawi a, tin chu mi piah lamah thing te kan han phur a, eh te lo ngai leh a tiang khan thenrual tha thenawm khawveng a hria piang a thei apiang khan min rawn tihpui a, thing te chu kan tuah sen lovin min leh sak rei rui mai a ni. A ropui ka ti a, lawmawm hi ka ti lutuk a, lawmthu sawina tur hi a tam em em mai a ni. Ih. Chuvang chuan vawiin hian rawn din ve hram kha ka duh a, chung vel chu sang khan sawi lo va, ih a thenin buhfai an tia, a thenin pawisa an ti, thenawm te pawhin a tiang khan ih min rawn tanpui a, a lawmawm hi ka ti. Chuvang chuanin in zavai a chungah phei hian ka lawm vawiin ah tha leh tui sengin he hun ngai pawimawh a in lo kal te hi a ropui ka ti a, lawmawm ka ti tak zet a. Chuvangin i Pathian in let tam takin malsawmna in vur cheu sila tih kha kan lawm thusawina a ni e, ka lawm e. Aw, i a hmasain vui in em a, lungphun na lo kal zung zung te inchungah lawmthu ka sawi a, a bikin kan ti teh ang, ka thiante Aizawl atanga lo kal Umarini leh Umaremi leh Usangzuali leh Uma Muana leh Maria-i Lalseni vawiin min lo tawi awm turin lo kal vang vang tukin zingah rawn khian ka lawm em em a, an chungah khan lawmthu kan sawi ni sela. Tichuanin hei Mama te unau zing upa ber hi ka ni a, ih Mama pual hianin a thih tirh khan 2019 ah a thi a, thih tirh khan hla hi ka ziak chhuak ve a, amah erawh chu ka thuk pawh siam lovin tikhan ka dah char char a. Ka rilruah khan a khat liam em avang khan a hun lai khan ka ziak chhuak ve tawp mai a, mahse ka thluk siam loin hna pawh sa chuang loin ka awm char char a, mahse hei mama lungphun te kan han tum takah chuan rilruah a thluk te ka siam tir a kan thianpa tichuanin hei sound check te pawh darlawn ami kan thianpa Sangtea ten min rawn siam sak ka lawm em em a, tichuan ka u Partei tan hrim hian min buaipui a, zai ngai ka ni lova zai chhang pawh ka ni miah lova amaherawhchu Ka nau duh tak hun tawh ber a nihna avanga rawn sa chhuak ve mai tur ka ni a, zai thiam leh zai chhang ka ni lova, ka lo sa sual palh a ni pawn min lo hrethiam turin ka duh cheu a. Tichuanin Mama chanchin tlem te hi hun tawh te ni bawk a kan sawi veng a, ka chhang chiah a ni a, kum kum khat leh tlem chiah hian kan inthlau a ni. Kan naupan lai phei chuanin kan inngeih lo thei em em a, kan insual thin a, amah erawh chu kan lo puitling a, kum te lo puitling chho zel a, pasal te kan han nei a, ani te pawn nupui te an nei chho va, unau in hmangaihna thuk zia hi kan lo hre chuang chho ta a ni. Naupan lai te chuanin kan insual a, kan inhav a, kan in um a, ka ti reng reng khan kan lo ti ve thin a ni, amah erawh chu Ka nu leh ka pa ten unau in hmangaihna pawimawh zia min lo hrilh thin te, min lo fah thin zawng zawng kha kan thinlungah hian a lo nung reng a ni tih hi kan puitlin hnuah hian ka hre chhuak ta chauh a. Kei phei chu unau pa ber ka nih ka nih rual hian i pasal te kan nei a, vanduai thlak takin min lo boral san chho leh bawk nen tikhanin fa te nen harsa tein Ka han awm chho ve a, khatiang han ka unau te min hmangaihna thuk zia hi ka hre chiang em em a, mama ngat phei hi chuti hian sipai ah atang a, ih ka chungah hian a tha leh a tha em em a ni, ka fate tet lai zawng zawng in ih mi neih phak loh, mi ina an neih phak loh leh ka lei sak phak loh zawng zawng hi min tih sak thin tu a ni a, ka tan hian a hlu em em a, mama min hmangaihna thuk zia hi tun thleng hian ka la sawi thin a ni. Chuvang chuanin i ka ta hian a hlu leh zual em em a ni tih hi ka sawi lang ve duh hrim hrim a. I unau hmangaihna hi Pathian thu dik tak a ni a. Unaute in hmangaih a, kan in hmangaih tlan a, engkima harsat leh ana kan in tawlawm tlanna hi Pathian thu a ni tih hi ka sawi ve duh a ni. Tichuanin a hla thuziak hi kan chhiar chhuak ve hrim hrim ang a. Hlim ten lai tua i len laiin maw choh loh awm lai lunglian lo hrang vangin kan nau duat lai en chim loh mama a banah kaiin pamkhua i lawipui ta si kan ngai em che kan ngai vawng vawng che mama i tel lova hringnun kan hmang tur hi kan ngai ngam lo chhun ni a rei vawng vawng. Duhtin sama i hun leh ni te, i vang lai, i that lai hun zawng zawng te kha i ram leh hnam tan ngeia hmang zovin i hringnun par vul lai a chuai zo ta si. Khawngaihna ngah, hmangaihna ngah em em, i then leh rual unau lungduh zawng ten nghilh ni reng kan nei lawng che, Mama, kan hmangaih che, kan ngai vang thei lo che. Nang zawng min ngai lo ten maw i leng ta? An sawi fam khawpui tual nuamah ngei chuan min lo hmuak ang che aw a ngel te nen. Chutin hlim te in kan nui ho leh ngei dawn nia. E ropui hle mai kha an tawpa tan a ropui tak mai a rawn sa chhuak a, a la thu a tha a, thil pawh mawi khawp mai a, sak lar hial chi khawp a mawi niin kan hria a, ropui hle mai. A nu tapa hmangaih tana khatiang khan phuah chhuak kha a ngaihnawm khawp mai. Hei nia Pu Sanga te chhungkua hi kan sawi vel anga hei chhungkua in hmangaih tak mai niin kan hria a, an in hi kan tal tam a, zin vak hian kan kal nasa a, tichuan an inah hian hei min lo mikhual thin a, an chhungkua hi. Chhungkaw in hmangaih tak, chhungkaw in pawh tak an ni a, tichuan hei an nuta pa pawh hi an ngai a, an sun viau a ni. Tin, hei Pu Sanga pawh hi fel ang reng a, mahni fate hmangaih em em mai inpui fanaute hmangaih chi a ni a, a fiamthu te hi an thaw a ti hian a fate hian an hlimpui em em mai a. An pa pa te hi an in ngainai na in ngai em em mai a, hmangaih tak chhungkua an ni angin hei vawinia pawh an fapa boral ta PC Lalthazuala kualin an hmangaihna vangin hetiang lungphun ropui tak mai an han buatsaih a, chutah chuan hei lo kalkhawm zawng zawng te pawh Vawini hun hmanga lo kal khawm te in hmangaihna Pu Sanglian te chhungkua chunga in rawn lantir a. He hun kan hmang hi hmangaihna vanga kal khawm kan ni a, a ropui hle a ni, a Pathian thu hle a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Le tunah chuan thuchah PC Lalthazuala lungphun puala a thuchah kan ngaihthlak hmain Servicemen helai Sawleng Servicemen Association lam atangin hriatrinna hun tawi te a rawn hmang dawn a, chu chu kan sawm nghal e. Sawleng Servicemen Association ten amah hriat reng nan tiin a hun hnu hnungah program ah khan kan rawn thil tel lo na chungin in kha fur takin kan thawhpui te anih vangin intitiang kan tia ka program ah khan a lang lem lo va hei Sawleng Servicemen Association te kan member pui ex-serviceman PC Lalthazuala kan ui tak zet a, ani hi kum a chanchin tawi a ka rawn ziah lan ang khan Sanghnih ah lutin Sanghnih sawmpakua ah ama that lohna te BP sang te a nei vangin a rawn pension a ni a, chutah a kum pawh a ral hmain Sanghnih sawmpakua tho ni 24 thla sawmpakhatah te a hun hnuhnungah ziah lan a ni a, kan ui tak zet a ni tih hriat reng nan hriat rengna lan kan duh ve a, a chhung leh a nu leh pa ten min lo rawn sak sela, tin kan advisor hian min hlan sak bawk sela tiin kan sawm tel duh bawk a, chuan kan inhlan tawh zawh tawh hnuah te kan advisor in ama chanchin tawi te a hriat ang chhun chhun te leh a dun te a rawn hman zawh keimahni program te kha chu kan duh tawk mai dawn nia. A thuzia kan chhiar lawk ang e. Riat ringna kan thawhpui duh tak Ex Havildar PC Lalthazuala kan ngaih leh thlak hlelh em em lai che a, ni 25 November 2019 a hun lo taka chatuan ram min pansan tak hi Kan ui tak zet che a, tunah kan zingah awm tawh lo mah la, kan thinlungah erawh i cham reng tawh, i cham reng tawh ang. He leiah hian inthleng rih mah ila, van hmun nuamah chuan kan intawk leh dawn nia. President D Lalremruata, Secretary Ramremsiama ten signature an pe a, Servicemen Association Sawleng tih thuziak a ni. Hemi hla tur hian kan adviser Dawsawm ang u. Chuan kan adviser sawm chhung chu nghal ang. Vawinia Pu Lalthaṭhuala hun thaw kan hmang ta reng mai a, a lunglen thlak a, ka ngaihtuah chian chang phei chuan ka mittir ta deuh lek lek thin a, tin keini ho hi Servicemen Association kan nia, kum 2008 December ni 23 khan kan ding a, he Association dinna chhan hi Pu Lalthazuala te, Pu Zauchunga te, mi dang dang pawh an awm a, an hming te kan thei ngil a tawh a. Tikhatia kan kal mek laiin Pu Lalthazuala hi thenawm hnai a mi, a chanchin ka hriat chian tak mai a ni a, thuawi thei tak i ti ang aw chuti kha ti chu tih chuan hlen tlat tum mi. An nun hi a intawn tlak a, tin an chavai chhungkua reng reng hi an eizawnna, an hnathawh hrim hrim ah hian an entawn tlak a ni. An rinawm, an taima a rawn pen chho a, kum 24 ni 24 November kum 2019 khan rawn pension a, kum khat pawh tlin hmain hetiang hian accident na an tawk ta a. Accident tum khanin a hnai te ah kei pawh ka awm a, hetah hian thusawitu Servison lampang ami a awm a, ngaithlain kan lo awm a, an rawn kal a, bike in keimah atang khan lam hnih vel tlang a ni ang. Mi pathum, mi pahnih kha rawn chuang a hnung lama tikhan an rawn ding deuh hlat kha ta ta mai a, hetiang em em hi ni ka ring lo, mahse lo ni ta. Vanduaina hi mak khawp mai kan hmanlai upa ten vanduaina hi kan tawn dawn chuan dawhthleng atang khan tlak hlum thei a ni an tih hi chiang khawp mai. Tin Pu Lalthazuala te hi he servicemen ding tura an hmalakna hi ropui ka ti a, kan committee nei hmachak ber chuanin nangni hian khai ta zawk ula kan ti a, Amarawh chu keini chu Servicemen Association ni mai la, nangni a hmun thu in khai loh chuanin a ni thei lo ang an ti a. Tichuanin 2008 December ni 23 khan kan han ding tan ta a, kan kal chho zel a, vanneih thlak takin Association-ah pawh Mi engemaw zat tun hunah hianin mi 37 an niin ka hria member ka teng khan kan pung ve tial tial a, tin vanduaina tawkah hian association zingah a hmasa ber mai a ni nghe nghe a, chuvangin kan tuar thiam lo lik lik thin a ni. Amaherawhchu chu kan hma lai upa ten vanduai tan chuan dawhthleng atang pawn tlak hlum thei a ni tih kha lo ni a, kan sawisel phak rual a awm lo a ni. Chuvangin vawinia hian a hun tawk an lo hmang ta reng mai, a khawhar thlak, a lunglen thlak ka ti a. Chung zawng chu kan sawi thei ni sela, a hma ruah zawk chu fiah kan puarin hla kan tlum thlang duh a, han thlir teuh lo mai zam karah hian tih kha a rimtlang leh hun tha awm a nih chuan satai la tih kha kan han thlang duh a ni e, ka lawm e. Le ropui hle mai nia ka kan hriat angin Pu PC Lalthazuala hi a service pension thlengin ram tan a thawk a, tha takin rawn pension a ni tih kha Kan hre tawh awm e. A ropui khawp mai. Tin hei nia kan khuangpu te khan. Lo inring ula, kan thu than kha sa ta nghal mai ila, kan zaiin ding ila a thei thei. Tichuan, kan hla than kha Israela chu mi zawhah thuchah sawi turin puithiam rorelin a koh nawn ngai loin lo ding ta mai se a tha awm e. A hun lo thleng tur chu ka nghak lel hle. Lawmna bial ral min hruai kai ang. Aw then lovin lungduh te nen. Chatuan tlanin Lalber kan awi ang. Ni ang dolo kan chang. Lalpa i ram ngaiin. An leng dih. Hei i nu leh i pa leh i unau ten Vawiinah hian i pualin hun ropui tak an buatsaih a. He hun ropui tak an buatsaih hi damlai ni piah lamah i hling chan tisa khawvelah awm lo mah se he hun hi i tana i chhungten inthuamna mawi tak an rawn tel sak che a ni e. Tichuan tunah hian i ruang chungah a lo kal mipuite hnenah thuchah i tarlang dawn a ni a. Dawt i sawi thiang lo a, thil dik lo i hrilh thiang bawk si lo a. Chuvangin thu dik, rintlak, hnamte tana pawimawh leh thatna tur Vawinia hian he hun pawimawh takah hian nangmah hriat rengna lung phun ni an buatsaihah hian kan hringnun chuan a theihnghilh ni che awm mah se, chu lung a ziak hna erawh chuan hriat rengna in a lo vawng dawn che a ni a. Chuvangin a lo kal mipui zawng zawng ten an hriat chhuah a, A taka an hman a, an chhawr zui theih tur thil pawimawh tam tak i puan chhuah tur min siamtu khua Pathian ina a pho lan te vawiin kan tarlang dawn a ni. Khawvelah hian thil pawi em em pakhat chu hriat dik lohna avanga hringnun kal sual hi a ni. Hriat dik ngai erawh chuan mihring nun a tha lam hawiin a kaikuai thin a, hriat dik lohna erawh chuan mihring nun a kal sual pui thin avangin. Chuvangin kan za a huap zo, khawvel pumpui huap zo Pathian thutak a nihna ang ngei a kan hmuh theih nan kan sawi ang a. A rei lam a ni lo vanga hriatfiah turin hriatfiah lamah a pawimawh zawk ang. Chu chu a taka hman theih tur vek a nih avangin kan rilru inbuatsaih dan pawh lang chiang tlang sela thain ka ring a. A hmasa bera kan tarlan duh chu eng thil pawh ti ila Pathian avanga thil ti kan nih phawt chuan a hluin a hlawk vek mai ni. Vawiini Pu Sanga te nupa leh an faten an fapa dam lai ni tla tawh hriat rengna lung an phun kan tih nia mipui an kohkhawmna pawh hi an nuna tla Pathian thu a nih ang ngeiin hlawhtlinna in a kal ngeiin ka ring bawk a, chu chu kan sawi ri hmasa duh a. Mizoram ina kan hriat sual palh sawina hun remchang tur te A lungphun ni ah enge Manipur Rorelliana chuan a sawi le? In an lo tih pawh a in sawi chhawn theih tur star lan ka duh a ni. Chu chu lungphun pawimawh kan hriatna tur ni sela. A hmasa berah chuan Zofa tena kan hriat sual palh lian em em chu Pathian kan bia hi a ni. Pathian hi mihringte biak tur a ni lo. Chhinchhiah rawh u. Pathian hi mihringte biak tur a ni lo. Pathianin min be zawk a ni tih hi chian tur. Min biak anga nun tur tih hi chian zawk tur a ni. Chu chu kan hriat loh vanga Zoram i kal fu thei lo kan ni. Pathian hriattirna anga mihring nuna kalin sual a awm thei lo a, dik lo a awm thei lo a, fel lo a awm thei lo. Chuvangin Pathian hriattirna Pathianin amah chu khawvel a lan thei loh vangin khawvel enkawl turin Pathianin a aiawhin mihringte min dah a. Min dah avangin thil an thatna tur te, an dikna tur te engkim mai kan ruahman theihna turin khawvelah hian Pathian aiawha dah chu mihring te hi kan ni. Ramrual hi Pathianin aiawhin a dah lo. Thing leh mau te leh hnim leh engkim hi a aiawhin a dah ni mai lo. Keini mihring te erawh chu Pathianin aiawha a dah te kan nih avangin Pathian biak te kan ni zawk. Chuvangin Pathianin engtin nge min biak tih tak kha in buai chuan chu chu kan sawi chhuak leh ang. Mahse chu chu ka dah rih dawn. Pathian kan biak kan tih hi keimahni ngaihtuahna atanga kan awka a kan va sawi tlangpui hi Pathian bia maw kan intih mai na a ni. Khalam kha tikhan kan dah ang a, rian a, pakhat kan phawrh leh lawk duh a awm a. Vawiin a lo kal pawh Kristian zawng zawng, Hindu zawng zawng, Musulman zawng zawng, a khawvel a mihring zawng zawng hi Pathian be lo pakhat mah an awm lo. Pathian kan be vek. Chuvangin chu chu a dik a, chumi piah lamah chuan Pathian kan biak dan lam erawh chu eng nge ni? Hemi kan awka hi Pathian biakna maw kan tih hi a ni lo. Pathian chuan mi zawng zawng a hmuh vek avangin Kan awm dan zawng zawng a hriat vek avangin kan thil tih theuh hi kan Pathian biakna theuh a ni. Chuvangin dikna in nge Pathian i biak rinawmna in? Dik lohna in nge Pathian i biak rinawm lohna in? Rukru chuan a rukrukin Pathian a bia a ni. Dawt sawi chuan a dawt sawiin Pathian a bia a ni. Mi dik leh mi rinawm chuan a rinawmna in Pathian a bia a ni. Mi tlawmngai leh mi hmai thei chuan a tlawmngaihna leh hmangaihna in Pathian a bia a ni. Kan nun hi Pathianin a hmuh vek avangin kan tawng loh lai pawh Pathian be rengtu kan za hian kan ni tih hi hre phawt ang u. Chuvai ni nitin a hi Pathian biak dan fimkhur rawh, en chiang rawh. Zofa te hian aw kaiin Pathian kan bia a, nuna biakna chang kan hre leh tawh si lo niin a va lang ve. Kan ram dik lo dan ten rawh u. Mi hmun tinah kal ila, mahni in len chhuahsan dawn ila, kawng ka kal lo a awm ngam tawh lo khawpin kan awm a ni lawm ni. Kan Pathian biak dan chu inchiang rawh u. Hemi awka te chuan Mizoramah mai ni lo, khawvelah a tawngtai au nasa ber ram kan ni hial ang. Mahse chu chuan kan hnam a siam em, kan ram a siam em tih en rawh u. A siam si lo chuan hei chu Pathian biakna a ni lo tiin man chiang ka duh a ni. Pathian inbiakna dik taka chu in nun, kan nun hi a ni. Kan nun hi Pathian betu, Pathian biakna a ni. Tawngtai reng reng lo i tih pawhin Pathian a be reng. Mi suak sual ber i tih pawhin Pathian a bia lo. Mahse a biakna ka Pathian malsawm tlak a ni em? A biak dana ka Pathian in a vanneihna a pek tlak a ni em? Chumi zawk a chu ni. Chuvangin, kan nun hi Pathian biakna a ni tih i hre phawt ang u. Hei hi kan hria nih chuan a pawimawh khawp ang. Chutih rual chuan ruam khatah han lut leh ila. Zofaten thil tihsual lian tak kan nei a, kan tisual tih kan hre si lo. Chu tak mai chu kan hrilh dawn chu a nia. In van nei khawp mai. Chuan chu kei pawn ka phuah chawp a ka va hriat mai ni lo. Pathian hriat tirna atanga ka dawm te nia vangin a lem min ngaithla dawn lo. Chuvangin hei hi a ni, Lalpa Pathian Pathian thu chu eng nge ni? Tunah hian Mizo mipui tam berin Pathian thu an tih tak a chu Israel chanchin ziahna bu Bible an tih kha Pathian thu an nei ta. Chu tak chu ni Pathian thu kan haihna point lian a chu. Enge Pathian thu chu en rawh. Pathianin i nu ka chhungah a pai tir che khan malsawmna in thianghlimin dikin a pai tir che a, Pathian thu a pai ni, Pathian thu a pai vek kan ni. Sual a pai kan ni lo, kan insualin mi pai a tih te hi sawi reng reng su. Dawt! Kan nu hian Pathian rimruat a min pai vek kan ni. Pathian rimruat a pai kan ni angin kan lo piang chhuak a Pathian ruatin. Chutia kan lo piang chhuak kha Pathian thu thap a lo piang kan ni. Chuvangin Pathian thu thap a lo piang kan ni a, ngaithla rawh. Kan thaw thei te, kan che thei te, kan kal thei te, engkim kan thawk thei te hi Pathian keimahnia Pathian thil ti vek a nih avangin tunah hian keimahni mihring hi Zofate hi Pathian thu kan nih. Hmun dang kha kan tan Pathian thu a ni lo. Nangmah ngei kha Pathian din i nia, Pathian thu i ni. Pathian thu kan ni tih kan inhre lo va, kan Pathian thu chu Bible a awm emaw kan ti. Hei kan dik thei lo alawm. Miin Pathian thu a ni tih inhria se, tunge dawt sawi ang, tunge ruk ru ang, tunge thiante hu ang, Tunge inthenawm khawvenna neipui peih lo awm ang? Chuvain Pathian thu kan ni tih hi hei hi Pathian thu chu a ni. Chumi rual chiah chuan chenna tur ram min pe a, kan ram Zoram hi Israel ram a ni lo, China ram a ni lo, ram dang a ni lo, Mizo fate chenna ram a ni a, Pathian ruat a nia ngeiin hei kan tan Pathian thu a ni leh a ni. Chuvai kan ram leh kan hnam hi kan tan Pathian thu a ni tih kan hriat a pawimawh em? Hetiang nga tila chu hnam pawi hi tumah an khawih lo ang. Pathian thu kan ni tih inhria ni sela, tunge Pathian thu chu dawt hrilh ngai ang? Pathian thu chu tunge ruk ruk sak ngai ang? Tumah an ti lo ang. Mahse kan hnam Pathian thu ah kan dah lo va, kan ram Pathian thu ah kan dah bawk lo va. Chumi a nih avang chuan Bible a mi kha kan Pathian thu a maw kan ang tia? Ru ru reng, ei ru reng doctor, officer lian rual zawng zawng pawh thusawi tur an reih chuan pulpit an ding a, Pathian thui ngaithla ang an ti a, Bible an chhiar a, an sawi vak a, office an kal a, ei ruk tur awm apiang an ei ru zel tho. Engmah awmzia awm lo. Kha kha Pathian thu a nih lo, kan Pathian thu a ni lo. Bible kha Pathian thu a ni lo tia ka zu sel phei chu a ni lo. Anmahni ram tan chuan an tan Pathian thu chu a niang chu. Nang leh kei atan chuan keimahni nangmah kha inchum rawh, Pathian thu i ni tih inhrilh rawh. Pathian thu i ni tih inhrilh la. Chumi ni avang chuan i nun hi Pathian thu a ni. Awle, Pakhatah lut leh lawk ang. Pathian i kan an rin a ngai lo. Rin a ngai reng reng lo. Chumi tawngkam ka hman rual chuan Pathian ring lo tumah an awm lo. Pathian i kan ring vek mi zawng zawngin engtin maw? En rawh, Pathian thu kan rinna chu Pathian ruatin kan lo piang a, tihian keimahni thu avanga piang kan ni lo va, Pathian thu avangin kan thaw thei a, kan che thei a, kan kal thei tei, Pathian hnathawh, keimahni hnathawh ni reng reng lo. Chu chu kan Pathian rinna a ni, rilru a rinna a ni ka sawi lo. Chu vai tunah hian hetia kan lo mai hian Pathian ring a nung kan ni, Pathian ring a ding kan ni, Pathian ring a tawng kan ni, kan tawng theihna te hi kan Pathian rinna vek. Chu kan Pathian ring lo a awm theih ngai lo tia rei chu i hre chiang ang u. Chuvangin rilru a rinna hi chuan ni leng lengin Pathian kan hre lo mai ni te tam mai, a ngaih pawh kan ngaihtuah lo ni te tam mai. Hei hi chu rinna tura Pathianin a duh ang a ni lo. Pathian chu kan rin a, amah kan awmna boruak chulai ram chu kan hriat a pawimawh vangin ka ka sawi duh a ni. Awle, chutiang a nih rual chuan Tunah hian kan zirchian tur thil pawimawh tak mai awm chu eng Pathian thu pawh ngaihtuah dawn ila, hei hi hrechiang leh ang u, point pakhat ka hrilh leh dawn che u. Sakhawmi hi tute nge ni? Sakhawmi te hi hre ngai em? Hei hi kan ramin kan hai thel ning ka tia. Mi thenkhat chuan saw pa saw inkhawm pawh ngaihsak lo, sakhua pawh ngaihsak lo, a rinawm viau ringawt mai a te hi kan ti mai mai. Kan thel a ni kan thel. Mi a hnathawh kawnga rinawm kha sakhua mi chu a ni. Mi a thil tih kawnga dik a kha sakhua mi chu a ni. Mi tu pawh anmahni thil tih theuhah lo neitu a nih pawhin a lo nei a rinawm kha sakhua mi a ni. Lehkha zirmi a nih pawhin a lehkha zirmi taima rinawm taka zirmi kha sakhua mi a ni. Chutiang zelin sorkar hnathawk pawh a sorkar hnathawh a dik tak leh rinawm taka thawk kha sakhaw mi chu a ni. Inkhawm taima hi tehna a ni lo, zaitui hi tehna a ni lo, nun ze dik zawka kha sakhaw mi Inkhawm reng reng lo mah se, Pathian hming lam miah lo mah se, engmah khatiang lam ti lo mah se, Pathian in ti tura tih theih tura pek dikna leh rinawmna vawng mi kha sakhaw mi, Pathian mi dik tak te chu an ni. Chumi chu Pathian mi an ni tih kan hriat hunah chuan a dik ang. Tunah pawh Zoram pumpuina kan han thelh pakhat chu, Vawiini thleng kan pi leh pu, kan pasal tha leh kan mi huaisen ten an lo chhawm nun zel. Tlawm ngaihna kan tih te pawh hi hnam nuna Pathianin a ta ni a, yma ten an rawn keng nung zel a. Yma tlawm ngaihna avangin chhiarni thatni ah Mahni chhungkua buai ngai loin engkim an thawk fel duak duak a, Pathian thu a ni tih kan hre lo lai tih a pawi khawp mai. Hei Pathian thu ropui lutuk a ni. Chuvangin tlawmngaihna Pathian thu taka rawn pho chhuaktu an ni. Awle khang kha kan sawi pawp pawp a, kan Pathian biak dan thil pakhat inang ta lo chu hmanlai kan pi leh pu ten he Kristian zirtirna an rawn theh hma kha chuan an nunphung zawng zawng hian an sakhua pui nghal a ni. Lo an neipuiin an sakhua pui a, inhre ngai em? Mai leng an um ngai lo an tih te in hre ngai em? An ni lo le lo kawt an nei ngai lo an tih te, lo darthlalang an nei ngai lo an tih te in hre ngai em? An ni lo hal tu a kang ral ni an siam thin an tih te in hre ngai em? An sakhaw nun vek a ni. Tlawmngaihna in an nung a, Mahse tawngtai aw kain Pathian an pe ngai lo. Sial hmang te, ar hmang te, vawk hmang tein Pathian hnenah an tai thin a. Aw kain aw Lalpa an ti ve ngai reng reng lo. Rinawmna leh dikna in an Pathian an lo be thin a. Chu chu kan hnam Pathian biak dan kal dik thlap chu a ni. Chuvangin ruk ruk awm ve ngai lo a. Dawt sawi awm ve ngai lo a, mahni tang hmahai phen awm ve ngai lo. Tlawm ngaihna nun te chu hnam nun a ni thin a nih kha. Mahse tun erawh chuan hetah kan chanchin ni lo, mi chanchin ziahna Pathian thunga kan va nei meuh ah chuan rinawm kan an tum thin a kan thiam ta lo aniang, dik te kan an tum thin a kan thiam ta lo aniang. Isua vang tal pawh hian han hlik ni la chu ropui ni mai tur. Mahse chu pawh chu kan thei si lo. Chuvangin miin a rin a inhnahna Pathian avanga a dik theih kha Pathian thu dikawmna te in ni. A rin a inhnahna avanga a dik theih chuan loh chuan a rinna leh inhnahna kha dik lo a ni. Khami lai ram te kha kan hriat chian a, kan duh tel bawk a. Chuvangin vawiina Lalthazuala lungphunna ah a pa berin tawn tum chu hun rawn la ta che a rawn ti avangin hun rei tak atang khan min hrilh lawk a, kan lo kal a ni. Mahse kan hnam mamawh hi sawi ila ani ngei pawh ram leh hnam chhanna avanga huaisen taka sipaia te tanga engkim mai rawn su tang chhoin hun a hmang a ni. Mahse tah hian kan hriat tur erawh chu Doctor tam tak an awm a, chu mai ni lo Pathian atanga hriatna tum a tawngtai dam theihna te pawh awm a ni ang. Chungah chuan keimah kal tlanga Pathian a tih dam pawimawh zat chu ka hmu tho mai. Mahse hei hre lo u, mi tawngtai a dam leh doctor a dam hi, doctor te tih dam na hi a ropui zawk awm lo, Pathian kut remruatna vek a ni. A inang vek. Amaherawhchu, Eng angin tihdam theihna awm mah se, mahni thih hun tur hi a dan theih ngai lo. Eng hunah mah dan theih loh. Thih hun tur chu dan theihna Pathianin doctor-ah pawh pe tel lo, tawngtai damah pawh pe tel lo, thih theihna ti chu kan thih ni a lo thlen chuan chu chu a hun a ni thin. Chuvangin eng pawh lo thleng dawn sela lungngaih tur a ni lo. A thuhnunung ber kan sawi duh lai awm erawh chu hei lo hre lo u, a pawimawh em mai. Hriatsual palh kan nei a, mahse hriatsual palh tih ka rawn sawi kha i la pawm chiah lo pawhin lo zir chiang la. Chatuana nun, Pathian atanga chhuak chatuana nun nei tur hian Isua rin ngaia inpuh lai tak a hi a ni lo ve, Isua kha tha lo ka ti lo. Chatuana nun hi hei hre rawh, nangmah ngei pawh kha Lalthazuala ngei pawh chu lo ni se, tu pawh ni se, Pathianin kan lo pian hma a mi hriattir danah phei chuan a va ropui em? Rorelian, khawvelah hian lo pian dawn lo la chu khawvel hi a awm dawn si lo va. He khawvel hi nangmah vang lo piang a ni tih mi hriat tir ni khan khawvel hi rorel lian avanga awm a lo ni ring mai a ti au chhuah mai awm a ni. Mahse chu chu Pathian thil tum a ni lo. Mihring zawng zawng te hi kan lo pianna tur atan Pathianin khawvel hi a din a ni tih sawi tura min puan tirna zawk a ni tih ka chiang. Chuvangin khawvela kan lo pianna turin Pathianin khawvel a din a, khawvel a din khan khawvel luahtu tur mihring nunna leh Khawvel kan hman tawp hunah pialrala kan nunna tur a kha. Kan pian hma, tlang leh leilung a din hma khan Pathianin a din fel vek tawh. Chu chu a lawm lal hnam hlaiin engtin nge sawi kha? Ka pian ka sawi lenna Lalpa zawn chhuah rammawi, van ropui nal rorelna ram ze ding chhuak a, hun bi ram awm tur a ruat nge leilung reng a lan hma khan Pathianah ka awm tawh. Chhandam ngai lo leh kan pawh ngai chuang lo. Piantir ata sualna nei lo, tho leh fa mai pawh ni lo, Pathian a zi ding chhuak teh ti lal hnam hla kan rawn neih kha a ni ta ni. Chuan tlang leh leilung din hma hian e, kan khawvel nunna tur leh pialrala kan nunna tur chatuan Pathian ruat sa kan nei a. Khawvel nunna tan chuan tuipui thaw boruak thianghlim oxygen min hman tir a, pialral kan chatuan nunna tan chatuan Pathian a chhuak nunna thlarau lam nunna min pe thung a, chu chu kan pian tir a nei kan nei nghal a ni. Kawng laka kan chhar chawp a ni lo, khawi emaw emaw kan hmuh chawp emaw maw, tu emaw kan va rin avang emaw a nei a ni lo, kan rin emaw rin lo emaw a ni lo, mi hringa kan pian avanga kan nei zawk a ni. A va ropui teh lu lem. Chuan mi hringa i lo pian khan chaw chatuan nunna neitu chu i ni e. I rin vang a ni lo, i rin lo vang pawh a ni lo. Lalpa hmaina leh Lalpa remruat chuan tlang leh leilung pian hmain chaw nunna famkim chu a pe tawh che a ni. Chuvangin i ram tan rinawm leh dam tan rinawm rawh, rinawmna leh dikna vawng rawh tih chu Lalthazuala lungphun hunah ama ruang chungah chungte chu kan pho chhuak a ni a. Engpawh ni se inchhinchhiah thiam loh pawhin Nichina a kan hotupa Pu Ruangha ka sawi ang khan hei Pu Sanga te pawh hi lo zawh fiar mai lo kan awm kher loh pawhin a inzawh tawn phei vek ti em ah chuan chatuana nunna te chu khawi maw lai vak em a chhar mai mai chi chauh kan nei a nih chuan a ho lutuk deuh alawm. Khatiang ang mai mai kha Pathian thil a ni ngai lo. Pathian chuan chatuan thil vek, leilung lam thil, kan mihring nun erawh chu kan dam kum tur erawh chu mihring dam sei zawng kum tur te ruat vek, ramsa dam hrei tur zawng te, a pangang thlengin engkim an dam chen tur a ruat vek Pathianin. Mahse mihring hian kan dam chen kum tur Mizo fate bikah sawi ta ila, eng chen a dam rei thei nge kan nih tih erawh chu a practical an tia sapin a taka kan tawn chu kum za chuang dam kan awm nuah nual mai. Chuvangin Mizo te kum za chuang a dam theih tihna a ni. Mahse mahni dam kum tur pan pha lo kawng laka thi ka tam ber kan ni ta a ni. Chumi chu kan khawvel enkawl dik lohna atang ten a awm thei a. Chatuan lal remruatna te awm a lo awm a nih pawhin chu chu keini hnial rual a ni lo. Chuvangin hei te erawh chu hre tel rawh u. I dam rei duh chuan tumah an chhia lawh reng reng suh. An chhia reng reng hi tuman an dawng duh lo mahni chungah tla ngai tiin kan pipu ten an sawi vek tawh. Tawngkam chhia te hi thihpui awlna lai a awm a ni. Kan ei leh kan inah te Kan tih dik lo ah te, tunlaia drugs tih te, ruihtheih thil tih te avanga an tih te pawh hi anmahni inching hlum tura an inbeihna vek a ni. Hei hi chu mah keimah hi kan inching hlum ang e an tihna mai a ni. Chumi avangin Lalpana dam theih tura pek pan pha lovin an boral theih thin a ni. Hmu chaw pawi em em a ni. Chuvangin. Hnam damna sawi sawi ang u, ram damna i sawi ang u, mi ram chang thlan hian i buai reng lo ang u, kan ram i chang thlan ang u, kan hnam hi a tawpna berah chuan kan tih tur chu kan luipui te, kan tlang ram leh kan kan khua leh tui hmang te hian Lalpa i fak ang u. Mi ram chanchin hian Pathian kan fak i bansan ang u. Kan ram hian Pathian i fak ang u. Chumi chuan kan ram kan zang a, kan khua kan zah ang. Mi khua hmangin Pathian kan fak tluk tluk an lam dawr dawr a, mi lui luang hmangin Jordan lui kamah ka ding a tih mai mai ten kan phar awr awr a, tlawng lui hmangin kan lam a inti ve der si lo. Tlawng lui te chuan Aizawl khawpui a chawm reng a, a kama thlaiin kan inti nung thui hle a, mahse fakna chang kan hre miah lo. Lalpa min pek lamah hian kan ding lo tlat a ni. Lalpa min ruat lamah hian kan ding lo tlat a ni. Hei hi a pawi em em a, chuvangin heng hi hre fel chungin kan ram, kan hnam a lo dam tlan theih nan kan ram leh kan hnam Pathian thu kan nihna i harh chiang ang u tiin Lalthazuala lungphunna thuchah kan tarlang a ni e. A lo kal zawng zawng te khuan malsawm chu rawh se ka lawm e. Awle Thiam Roleia thuchah ropui tak a rawn phuang chhuak a, lawmawm hle mai. Le hei dar hnih te an han pel chho a, van lam te kan hnaih dawn tan anga hei la te kan sang a dingin Hei mipui zat kan kal khawm a vawiinah PC Lalthazuala remna lunphun kan hmang a ka lunglen thlak dawn hle mai ka hria a tawite kan sawi ve duh chu hei PC Lalthazuala hi kan naupan lai thian a ni a kan inkawm nasa ve a keini ai u hret a. Amah chu thian kawngin kan inkawm nasa ve a, naute tiin min duat thei em em a ni. Kei pawn mi mang takin ka ui a, ka ngai a, kan sun a ni. Tin, hei Pu Sangliana te chhung hi mi pa pa ve tak hi nia, Pu Sangliana pawh hi a fapa deuh pawhin pa khawp mai a. Tin, hei Pu Pu Sangliana duhthusam ang ngeiin Fapa sipai nei tum tlat a nia, a duhthusam angin an nei a, hei ka tha zuala sipai an tang a, a lung a awi khawp mai a, ka tha zuala sipai an tang kha amah pawn min hrilh danin Pu Sanga min hrilh danin a lung hi awi khawp mai a, a thinlungin a lo vei a tum kha a fapa in a rawn ti hlawhtling a, ka tha zuala chungah pawh a lawm khawp mai a Pu Sanga hi, tichuan a fapa naupang zawk. Ah ram nun hmet tak te an tih mai hian a rawn sipai a rawn tang leh chauh mai a, ah Pu Sanga pawh lo awm leh zual a ni. Tichuan hei tunah a fanu Lalthapari fapa hi sipai ah tang leh tan mek a, ah Pu Sanga pawh hi tih hi chuan lungawi takin rei dam chhung ni chu a chhiar zo thei tawh dawn ni tih lai kha kan sawi ve duh mai mai a ni. Le tunah chuan hei hun ka ti tawh mai ang a, tichuan hei ruai ṭheh dar kha tlai dar hnih leh ka chan ve tih a ni a, tichuan kan zaiin kan min sawmna angin Pu Sanga min sawmna angin ruai ṭheh ṭheuh kan tum dawn nia, kan ban hla tur hi sual kung thinga tih har a awm lo te, chuan hnam hla bu number 195 na kha dingin kan sang a tichuan tumah Kal sawn lovin khua pasal tha Lalruatdika fana in malsawmna in he kan lungphun hmung hi min ṭin dawn a ni. Awle kan zai min lo ding ang ule. ngaih vangin Chatuan ram mi taksa in kan leng zang Lal rorel ah van dai dam na tisa Thlarau khawvel ah kan lut tlang ta e. A mawi bawk e chatuan lal rorel hi. Tlang mi leh leilung thil zawng zawng a te. Hringnun tisa rochawp te na dawn hian. Chhingkhual chan lai kan leikhual chhingkum te. Lalremruata kan la hmang a zo ve a. Rihtlang mual liam tawh hnu Pu Lalthazuala, Chatuan Pathianah nunna changtu i ni tih kan hria, i chatuan khua a lo var ta. Nang nena Pathian nen pumkhat kan nihna tlang he leilung atang ngei hian i hring lam taksa thlah liamin nangmah thlahna hun hnuhnung vawiinah kan lo hmang zo ta e. Tichuan, vawiinah I hransan tak, nangmah uia hmangaihtu lo kal khawm zawng zawng te, i chhungkhat laina te leh i thenrual tha te chungah hian Khua Pathian malsawmna leh a thil tih theihna chu kan za chungah lo awm zel rawh se. Tuan zel ila rual duh hlim lai tuanna tlang te. Kawl tu chawia chhuah tlang sai ang ngira suihlung rual lai ni te. Zamual an liam tawn bang an chang zo ta ṭah zai kan rel leh ṭhin. Aw lung a leng mang nge i sak hming leh hlim thla te suang lungpuia an chuan tir a. Chin lai len rual lungduh te nen.